Chibai ule, Mizoram mla bial hrang hrang bih chianna a thawh hnihna ti ve leh lawk ang. Bial khat hi chu duh aia ziah tawi deuh avangin bial hnih hachhek leh dampa ka rawn chhiar kawp dawn a ni. Thawhkhatna kha ka chhiar thiam lo lutuk a, a inthlahrun awm khawp mai a. Tunah pawh eng ruai a ni lo mai thei. Aw chak lo zet mai, aw ki hniam, tawng zawi, tawng rang lem lo chi ka ni a. Chu bakah thawnthu chhiar thang, kum thum chhung nitin zan tin a thawnthu record thin, uluk leh muang dul raih a chhiar thin ka ni a. Hetiang lam han chhiar thut hi ka thiam lo hle a. Nawmsam loh lai a lo ni leh zel bawk nen ngaihthlak a hrehawm tih ka hria a, ka zakin pawi ka ti tak zet a ni. Theihtawp chhuah a chhiar ran ka han tum ang a, ka aw a dul lutuk loh nan theihtawp a ring leh rangin kan chhiar ve ang a, damsam lo chunga zan reh a chhiar ai chuan a zia deuh ka beisei. Ka aw hrim hrim hi chu han tih danglam dan pawh ka hre lem lo a, ka aw neih chhun ni miau hek le. A speed pawh hi a rang thei vak chuang lo mai thei a, in duh aia la muan chuan playback speed kha in lo up mai dawn nia. Chhiar tan ve phawt mai ang. Mizoram mla bial hrang hrang bih chianna ziaktu Hruaia Kawlni, The Political Observer. Hachhek bial chhiar hmasa ila. Hachhek bial hian kum sangkhat zakua 72 UT hun lai khan Rengdil Constituency hming a pu a, chumi hnuah Lokichera, Zawlnuam leh Kawrthah Constituency te lo piang ve leh a. Tuna Hachhek bial tak hi chu tun hma a Kawrthah leh Zawlnuam bial ni thin inkawp ta kha ni ta a ni. He bialah hian voter 2030 chuang daih an awm a, tun hma atangin Congress thatna thin bial a ni a. Pu Saikap Thianga pawh tum nga zet Congress ticket a thlan tlin a lo ni tawh nghe nghe. Bial hnih ni thin inkawp ta nih avangin Hachhek tlang dung lam, Kawrthah bial leh Phairuam lam Zawlnuam politics kalphung te hi a inang lo em em a, sawithiam pawh har hle awm e. Hei bakah hian boruak thlir thiam ti harsa tu ni thin chu Tuikuk, Tripura Camp-a voter sangli chuang lai awm thin hi ni a. Mahse tunah chuan Election Commission lamin heng Tuikuk te hi an camp awmna Tripura lama bei nghet tura an tih tak avang leh Election Department lam te pawhin an vote paih zo tawh an insawi avangin Tuikuk vote Helai bial ti chi ri thin tu hi tun tum chu awm tawh lo tura ngaih theih awm e. Awle, helai biala mla ni tawh te leh thlantlin an nihna bial hming han tar lang hmasa leh ila. Sangkha zakua 72, Zalawma, INC, Rengdil, Sangkha zakua 78, Sivulluaia, PC, Kawrthah, 1979, Saikap Thianga, INC, Kawrthah, 1987, J. Thanghuama, mnf, Lokichera, 1987, Saikap Thianga, INC, Kawrthah, 1989, Saikap Thianga, INC, Kawrthah, 1989, Lalthanhawla, INC, Lokichera, 1993, Saikap Thianga, INC, Kawrthah, 1993, John Rotluangliana, INC, Lokichera, 1998, K Sangthuama, mnf, Kawrthah, 1998, Tawnluia, mnf, Lokichera, 2003, Saikap Thianga, INC, Kawrthah, 2003, Tawnluia, mnf, Lokichera, 2005, By-election, Saikap Thianga, MCP, Kawrthah, 2008, Lalrinmawia Ralte, INC, Hachhek, 2013, Lalrinmawia Ralte, INC, Hachhek, 2018, Lalrindika Ralte, INC, Hachhek. Mla ni tawh tarlan a tamna chhan leh kum in anga awmna chhan hi Hachhek bial hi tun hma a kawr thah bial leh Lokichera tuna zawl nuam ni ta bial inkawp a nih miau avangin heng bial hniha mla te hi kan tarlang kawp a ni. Sawi tawh angin Hachhek bial hi Congress thatna thin a ni a, tunhnai inthlan hnuhnung pathum, 2008, 2013 leh 2018 ah te pawh Congress mla hlir an nei a ni. Tun boruakah lut dawn ila. Congress hian an mla ding lai bialtu mla Pu Lalrindika Ralte an dintir leh dawn a. Mnf lam pawhin an mla zinga thawmna leh palar Minister ni lai tuna Aizawl East 2 bialtu Pu Robert Romawia Rawite chu Hachhek bial lamah hian an kaltir dawn tih a chiang tawh a. Tunhnaia party hrang duang tak zpm lamin mi thar la in candidate ngai lo KJ Lalbiak Ngheta Zawlnuam Vengpui mi an dintir dawn thung a. Heng lo pawh hi ding tur an la awm mai thei e. Tun tumah erawh hi chuan party lian pathum candidate tur te chauh hi a mal malin kan bih chiang ang. Inthlan hnuhnung ber 2018 khan tuna mla ding lai Lalrindika Ralte Congress Party hian vote 6202 a hmu a, chu chu vote tla zawng zawng atangin 33.32% a ni. Amah hnaih bertu Lalrin eng a sai lo mnf khan vote 536 a hmu thung. Tun tumah pawh hian bialtu mla ni lai hi a dinhmun a tha berah a ngaih theih awm e. Pu Lalrindika Ralte hi Hachhek bial chhung Kawrte Thawveng khawchhuak niin lehkha zir sang chu ni lo na a, tun tama Congress mla panga zingah hian a tha pawl leh House ah pawh thu tha tak tak sawi thin Dikna duh mi tak niin a lang a. Hachhek bial hi sawi tawh angin Mizo hlang hlir awmna nih loh avangin bial chhangchhe pawlah pawh ngaih theih a. Sum leh paiin awmzia nei a, insenso deuh a ngaih pawhin mla a nih hma pawh a buhfai supply lama sumdawng a ni bawk a, buai lo tur a ngaih a ni. Hei bakah hian a bial mipuite pawhin a bial enkawl danah sawisel em em tur an nei hran lo niin a lang. Mnf lam candidate Pu Robert Romawia Rawite hi a chanchin sawi vak pawh ngai lo khawp a mi hriat hlawh sa ni a. Zawlnuam hi tun hma lama lo awmna leh a hnathawhna thin a khua tia chhal ngam a ni. Kum 2018 inthlanah khan Aizawl East 2 bialah khatih laia Finance Minister ni mek tuna Congress President ni ta Pu Lalsawta hi vote 569 Vote tla zawng zawng za a 41.26 hmuin a hneh a nih kha. Amah hi politician tur reng apiang emaw tih tur khawpin tuang ti chhah thei mi a ni a. Politics a luh chilh phat atangin sum ei ru emaw, rilru lam kim lo emaw ang hial te a puhna te pawh menah thlak a, engah mah ngai lo leh a puhtute pawh haw zui ngai lo mi a ni a. A tih tawh lamah mi chak a ni bawk a. Sports Minister a nih chhung pawhin phul lem phah leh infiamna hmun hma siam a ngah hle a ni. A bial kalsana hachhek lama kal daih hian ngaihtuah a ti thui hle mai a, sumdawng hausa thin a neih midang tana ui lo mi a lo ni bawk nen, bialtu mla ding lai tan pawh beih huphurh awm tak a nih hmel a, a lo tling a nih pawhin thil mak a ni lem lo vang. Zpm candidate Pu KJ Lalbiakngheta hi a la upa lo va, politics ah mi thar ni mah se, thiamna lamah pawh duai lo hle a, MA Political Science a nih bakah Pathian thu zirna lamah BD a ni tel bawk a. Tuikual Presbyterian School Aizawlah Principal hna chelh reng thin a, politics lama kal tak avangin he hna hi bansan ta a ni. Zawlnuam, Hachhek biala khawlian ber tlangval a ni bawk a, vote pawh hmu tha tura beisei a ni. Zpm hi khawpui lamah an boruak a that chhoh viau laiin he bial kher hi chu an thawm a rin tawk lohna a ni mai thei thung. Chuvangin Hachhek bialah hian mla ding lai Pu Lalrindika Ralte leh mnf candidate Pu Robert Romawia Rawite te hi inbei ber turah chuan a ngaih theih. Chutih laiin zpm lam hi an candidate a zahpui awm lo bawk a, he bial pawh hi la thei dinhmunah chuan an ding tho awm e. Awle, khati zawng kha Hachhek bial thlirna chu ni a, Dampa bial thlirna chhiar chhunzawm nghal ang. He bial hi tun tum inthlana bial ngaihnawm ber tur zinga mi a ni hial awm e. Inkhing tur te hi mi lar tak tak, tawnhriat in ang lo leh zirna lamah pawh insan hleih tak tak an ni hlawm dawn a. Dampa bial hi tun hma lama phul dung sei bial tih thin kha a ni a. UT kan nih tan 1972 atang khan tum riat lai Congress in mla an lo nei tawh a. Pu Liansuama kha Congress ticket in tum nga lai a lo tling tawh a ni. Dampa bial hi fan chhuah pawh hau tak zet mai, khua pawh 30 lai awmna a ni a, chung zingah chuan Chakma khua panga, Silsuri, Hnahva, Hruiduk, Marpara leh Lianbuang te awmin heng Chakma khua te vote hi 40 leh 6000 vel zet a ni. Tun dinhmunah Bru Tuikuk khua pahnih, West Phulpui leh Puk zing veng thar a awm bawk a. Heng khaw pahnihah hian vote 753 lai a awm niin an sawi bawk. Dampa bialah hian vote 19,990 vel awm anga ngaih a ni. Candidate hi engzat chiah nge awm dawn kan hre lo va, a chiang tawh leh party lian pathumte candidate tur, Pu Lalrintluanga Sailo, mnf, Pu Lalhmingthanga Sailo, Congress leh Pu Vanlal Sailova, zpm te chauh hi kan bih chiang dawn a ni. Candidate te hi an sailo hlawm hle a, a sailo hnam ni lo ber hian sailo tih hi a hmingah pu thung lawi a. Tuna bialtu mla ni lai Pu Lalrintluanga Sailo, Government Deputy Chief Whip hi hetia ngaih mai chuan tling leh mai tura ngaih theih. Ani hi Champhai lam chhuak niin Aizawl Luangmualah hian an inben belna rei tawh a, Luangmual mihluna chhiar thei a ni awm e. Zirna lamah chuan a thleng thui lo va, rambuai laia mnf sipai lama a kal vang pawh a ni mai thei. Remna ziah hnuah mnf General Headquarters-ah inhmang zuiin Dampa bialah hian kum 2008 khan mnf ticket-in a lo ding tawh a, 2013-ah erawh mnf hian Pu Liansuama zawk he bialah hian an din tir thung a. Kum 2018 inthlan hnuhnung berah khan rawn ding nawn lehin a hmaa hneh loh Pu Robiaka Congress chu rawn hneh a, mla thlantlin a ni ta a. A taimak rah, a beih hram hram rah a seng pawh tih theih awm e. Ani hi tun hnaiah House-a chet dan leh Pu Duhawma hming lep vuah sak Dampa Savawm avangin a lar hle a. Thenkhat tan chuan a chezia ah fing vak lo angin ngaih theih ni mah se, thenkhat erawh chuan a bial enkawl danah an fak hle thung a. Tun tumah pawh a bial chhungah na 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 hi chuan beih harsa tak tura an ruat. Congress candidate tur Pu Lalhmingthanga Sailo hi party lian candidate zingah Dampa bial chhunga cheng nghet awm chhun niin West Phaileng High School vengah a khawsa a. Ani hi politics ah mi thar lutuk a ni tawh lo va, ZNP ah term li lai secretary niin 2008 ah pawh khan Dampa bialah hian ZNP hmingin a lo ding tawh nghe nghe. Zirna lamah pawh an zingah hian a zir sang ber niin MAB et a ni a, Organic Farming and Sustainable Agriculture chungchangah Japan ram thleng thlenga han training tawh a ni a. Politics a luhchilh hma hian GC High School, Aidawk-ah zirtirtu niin West Phulpui Secondary School, RMSA-ah Headmaster-ah te lo tang tawh thin. Kohhran leh khawtlangah pawh mi inhmang tak a ni a, YMA-ah Branch OB kum 12 chhung ni tawh a ni a, KTP Pastor bial OB te niin Kohhranah rawngbawlna chi hrang hrang ziah vek sen loh chelh tawh a ni. Dampa biala khaw lian ber West Phaileng khaw hlun leh cheng mek a nihna te hi a vawrh thiam chuan a in candidate na party a te lo bawk a, beiseina sang tak nei thei tur tling ta se mla zahpui awm loh tak tur niin a lang. Candidate zinga naupang ber leh lar ber Pu Vanlalsailova, zpm hi chu sawi vak pawh ngai lova Zoram mipui ten kan hriat sa a ni a. West Phaileng khua niin a nu leh pa, u leh naute pawh West Phailengah hian an la cheng a ni. Ani erawh hi chu a nupui leh a farnu nen Aizawl dawrpui vengah an cheng mek thung. Zirna lamah pawl 12 thleng a kal a, kum 2000 bawr chho atang khan a zaithiam vangin a rawn lar chho tan a. Tun ang lai, social media-a thil darh chak hun lai hi ni phei se chu a lar dan kha rapthlakin sum pawh hai lut nasa viau ang. Aw hmel tha tih te, Zoram tang fan fan tih leh hla lar dang tam tak hmangin min awi a, Mizo zaimi zingah vanglai rau rauah a ni anga lar khan awm lo hial ang. Pathianah pian tharna changin rawngbawlna lama kal zui a, Evangelist niin USA lamah te rawngbawlin vawi duai lo a kal bawk. Mipui rin loh lamah ram veina chuan zpm party-ah ko lutin Dampa bialah candidate a ni ta a. Party lian pathum candidate zingah politics lama tawn hriat nei lo ber a ni dawn a, a larna leh thalai lam ngaihsan a nihna te hian a vawrh tling zo angem? Sailova makna chu itsikna vang nge amah duhtuten an ngaihsan viau rualin a ei lo lam hian an ei lo na viau thung bawk. A chunga kan sawi tawh ang khian Dampa bial hi fan chhuah huphurh awm, tuikuk leh chakma tam takin vote an neihna, campaign dan te pawh bial dang nena khaikhin a danglam bik a ni a. A kal tawhna lama hlawhtlinna hmu thin Vanlalsailova hian malsawmna a chang zui angem? Thenkhat chuan harsa vak lova tling mai tura an ngaih laiin a la patuai deuh lo maw ti pawl an awm bawk. Dampa mipuite kut a innghat ta e. Dampa biala mla lo ni tawh te han sawi ve leh ila. Sangkha zakua 72, Lalkunga, INC, Sangkha zakua 78, Pi Lalupa, PC, Sangkha zakua 79, Pi Lalupa, PC, Sangkha zakua 84, Lianzuama, INC, Sangkha zakua 87, Lianzuama, INC, Sangkha zakua 89, Lianzuama, INC, Sangkha zakua 93, Lianzuama, INC, Sangkha zakua 98, J. Lalthangliana, MPC, Sanghnih pathum, Lianzuama, INC, 25 By-election, Lianzuama, INC, 28 Lalrobiaka, INC, 23 Lalrobiaka, INC, 28 Lalrintluanga Sailo, mnf. Khati zawng kha a ni a, ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi e. Ka aw chak lo chu lang leh tho mai a. Theihtawp a rang leh ringin kan chhiar ve a, ka aw lawi leh rut mai thin a, min lo hriatthiamna ka dil bawk e.